March ni som pathum sang ni som ni panga ni nga ni ania Bahzar clear tu te chibai ule Ukraine chuan US in ni som thum chung in ka hai nei arot na le Russia ne na in biang na nei thuai arot na chu apom ta Tholenia Jeddah khopuya in biang na US le Ukraine official te chuan kum thum chung zet auto Ukraine boina chin fel dan turan soi hova Ukraine in US rotna pomta ka hian President Donald Trump an ral thuam pek chunjom du lova Ukraine a hren na po a hli sak le mai rin na lian hle a Ukraine in dona top na a in tran chho mek ti na po ani mai thei country atangin US President Trump chuan Ukraine ral thuam pek a chola intelligence report a share thin na ti top boka hei wanghian kong tam taka Ukraine in har sat nan toka Saudi Arabia US in biang na rota po I Halloween Ukraine official te chuan kal ngala US rotna po ol samang reng takin an pomta mai ni in nalang Saudi Arabia in biang na US palai te ho tu US Secretary of State Marco Rubio chuan darkar ko chung zet anin biak nuwa Jeddah khopuya thlen la hotel a press meet te komin voin hian kan rotna chu Ukraine in an pomta a in ka hai neya in biang na nei ngal dan kan zong don ani atia herot na hi Russia hna kan thlen ve lenga anni po in remna nei an du ngei kan be seya tuna chuan an kuta engkim mom to a an o theilo ni chuan helai hmuna remna dal tu chu a chiang to ang atibok Rubio chuan Ukraine hna hian tran puinan pek chunjom le ngal tur thu le intelligence report po an share le tur thu asaya Trump po in Ukraine President Zelensky chu White House a in biana le tura kal tura du thu asai le taboka Ukraine in dona chu hun reilo te a to pa be sei thu asaya naktuk mai a hian Russian and meeting poimo tak kan neyanga boruak thatak kan nei ngei ka be sei atibok US le Ukraine te hian Saudi Arabia in biangnan nei zo nu hian thu chu in trom an siama US in Ukraine leilung hausak na lak theina na in rem na po arang theyang bera nei tumani thu an puang ani nimin tlai khan Zelensky hian Ukraine mi puite hna thu asoya chuan an du danan soite chu US in an ngai poimo thu le an palai ten in biang na hlotling tak an nei awangin President Trump chunga lom thu asoiti apuang ve bokani President Joe Biden an hnuaya US chuan Ukraine chu na sathakin na pui thina Trump chuan President vele Ukraine laka US policy chu ron thlak ngalin ral thuam le intelligence lama an puina ti top ngala hemi hnu hian Russia chuan Ukraine a beina ngor thar hle a Jeddah khopuya in biang na an tran ma in Ukraine po in drone mangin Moscow le chevel chu na satakin an bei ve bok ani kha Trump an US policy thak thu da wang le thilkal dana fu lo chodona lan nuwa Europe ram te chu an boi phili ngal hle a France le Germany ram hroi tu te chon NATO kal tlanga US in a ven na thina ti top chuan Europe khomol pui ram te chon tang rol in an khomol pui in ven na lam ngai tu angai ti in man la a Paris khopuya foreign minister role meeting te po an ko ve ngal ti te po kan puan to kha kan la hrevek ome Saudi Arabia in biang na hian Ukraine palai te ho tu Andriy Yermak chuan Ukraine du ber chu remna ni ti chiang taka soin Russia hian remnan du le du lo chiang takin an soyanga ya an mani bultran he in dona ti top hi an du tak zetem ti po an soyanga ya ni ati US National Security Advisor Mike Waltz chuan US President Trump chuan remna konga zona wangin khovel pung huap ti ti le in biak na kalphunga thak dang lam mek ti soin tuna chuan in dona top theng em ti chu kan zona ni to lova a top dan tur zong in ma kan la theita ni atia nirei lote Russia ram hroi tu te biak don thu a soi bokani Saudi Arabia in biak na nei in ra tha chu donalan mek lain Ukraine tranrum rut tu Poland Prime Minister Donald Tusk chuan US le Ukraine te hmalak na chu remna ta na ra bi poimo ani atiani heti la hian Ukraine in US ruwa man na poma Russia in US rotna hi pom ve ni poin President Trump hian Ukraine in NATO member ni vetum na chu a phal sak lova Ukraine President Zelensky hian NATO member ni hi hunrei takatanga lo tum to ni wangin engtin yan in chin felang ti chu ngai tu tham tak ani thawani nimin lama baloch helpol ten Pakistan rama relan lambuna rela chongte an hren thu kan soi to a nimin khan Pakistan sipai te chon baloch helpol te hi beiletin passenger za som kuan chan chuang ni in tlailama khan puan ania Balochistan Liberation Army BLA tenelan in kana hian BLA lam hi som thum velan that ni in anin soi bokani
NDTV nan talan danin Pakistan sipai te hi BLA te mi hran chan chuak tur hian a siruk lai nan thok chuaka BLA helpol mi somthum an that nian pon chu BLA lam hian do tani ti in Pakistan sipai somthum an that ni in an puang ve thunga he hi digle diglo fin fi anilo anti ni zandar som khan NDTV chon Pakistan sipai ten BLA mi hran zathum somli paruk an chan chua thu an ziaka BLA mi le sa somthum than ni thu le sipai lampo somni pariatan thi ni in Pakistan sipai official ten AFP an hril ni in an tar lang bok an soi zel dan chon sipai thi zinga somni pasari hi duty lai ni lo rela chuang zinga mi an ni antia BLA ten sipai an ni ti an hriat awangan ka hlum ten ni a Pakistan sipai BLA te beitura chuak zinga pakhat chi a thi ani anti Iran lam hoi ve thungila Iran President Masoud Pezeshkian chuan Vauna tok reng chung in US nena in biang na nen du lo thu asoya US President Trump chu du piang ti turin a rilbok Pezeshkian chuan US hian min vawa thu min pe hi kan tan chuan pom ngai na omlo nang hi ka bedon lo chia I du chuti mai ro ati ni in Iranian state media chuan an tarlang in rin ni khan Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan Iran chu in biang na nei turan nor lui chi ni lo ti alo sei to a hei hi US President Trump an Iran hna nuclear chungchanga in rem na thar nei tura in biang na nei turan lorin lekha thon ti asoyani Trump hian president masakla yang khan Iran chu na taka hreka tum thu asoya chuti lai chon Iran nena nuclear in rem na nei tura in hon thu asoi bokani US Vice President JD Vance chon tun thatop hian India ram ron zina tum ni in soyani a arwal hian anupui India thisen ka US Second Lady Usa Vance po aron kalve don ti ani bok Vance hian Vice President ani nuwa thamasa khan France le Germany atlo toa a Vice President nuwa jin chu avoi ni na India ram hi atlo dona tarif chungchanga wanga India le US in kara khik lai takin India ram aron tlo don ani US President Trump chon India hian US thil siama chi ala sang lutuka India nena insum don na hi a thei to lo deuh tho ni in asoya India in US thil siama tarif ala kanga sangin US chon April ni hni tangin India thil siama tarif alak ve don thu a puang boka hemi nu hian Trump hian India in tarif ti hni matum ni in a soile a heti la hian India chon US nena insum don na konga tarif ti hniam tum nan nei lo thu le hemi chungchanga in biak na hi kalmek ni in an soi thungani JD Vance hian Vice President official lo hnu loka thamasa khan France ram ko pui Paris a AI summit a Prime Minister Narendra Modi mu in hlim takin anin bia Prime Minister Modi hian Vance fanu Mirabel Rose Vance chu thinga siam alphabet a pe a Vance fa Viveka birthday lomna po Modi hi tel ve zui nge ni in exa PM Modi hian a post ani India rama Starlink satellite internet ron lu tur thu hi kan rezeu zeu to a India rama Elon Musk Starlink ron lu tur hi India rama internet provider lian Airtel le Jio te chuan an hupur hle ti te po kan hreome nimin lama chanchin thar bera chuan Starlink hi India rama Airtel nen thok dunin India ram mi puiten satellite nena thlunzom internet chak Starlink chu kan nei theidon ta ni in tarlana ni a Bharti Airtel le SpaceX te hian in rem nan ziak fel to ani thakhat don liam ta khan Washington a Prime Minister Modi le Musk te hi hemi chungchanga hian anin bia a chumikal zela chon he mason na hi ron thleng chhota a Airtel chon India rama an office sang Starlink man ruaten kolanga Starlink service chu Airtel kaltlangin mi puiten an nei theidona India ram thingtlang le hmun chengker thleng in Starlink hian a thleng veng hal don ni in Airtel chon thu chua siamin an tar langa hetila hian SpaceX CEO Joan Shotwell chuan India ram Starlink service petura Airtel nen an thok ho tur chu an phur thu a sai ve bokani Elon Musk hian kumsang ni somni pakhata tangkhan India ram Starlink internet service pack tumin ma lo la to a India rama hian internet mangtu vaibel cheza don kanuma wangin sumdong hausa Musk hian India rama ron lu dan hi zong char to a hetila hian India rama internet pechuak tulian Airtel hian fiber optic cable zam mana to ema wangin an duangin India ram thingtlang hun chengker tam taka internet an pe theilowa satellite atanga pek chuani wangin Starlink nenan thok ho thayani chuan Airtel point an lok puyanga Elon Musk company SpaceX point an lok pui bokang India rama hian thingtlang khon nuai ruk le singa vela oma heng zinga nuai ruk le sing khat velin tuna hian 4G mobile internet an lapmangani
India rama Starlink internet connection mantur hi puan chian elani lova tuna hian Bhutan a chuan thlakata cheng sang thum velin 23 mbps atanga 100 mbps achak internet an pe chuaka Kenya rama chuan thlakata cheng zariat somnga velin an pe chuaka US ro chuan Starlink hi thlakat man man cheng sing khat chuang ani mek thung tuna hian Starlink hian khovel ram za vel an tuam mek ani Bahzar lo thlira wangin kan lo me